Game of Love ziaktu Zeus Pachuau. Khawchhung kan luh dawn avangin la mu tui viau mah se ka kai tho a, a mit nuai niah niahin a rawn harh ve mai bawk. Kan va thleng hma ve a rawn tih chuan ka nui suk. Khua a thim vek tawh. In ei parpui phawt ka duh avangin cafe pakhatah chuan ka luhpui a. A bag hawng rak rakin ka phone kha ka theihnghilh a mawni le? A rawn ti ta reng a. A phone chu pein a lo ban ve mai bawk. Cafe ah chuan kan lut a. Kan thil duh kan chah lai chuan Intih ka u chu a rawn ti sa sa. Chhuahpui lawk ka duh thu ka hrilh tawh miau avangin a ngaihtuah lo tur a ngai ang. I hrilh miah lo em ni? Ka ti a, ka fiam chak ta tlat. Nangman buaipui suh i ti nih kha, a ti a, tap mai tur hmel a pu. A biang a tai leh hlar tawh. I hrilh ka rin vang a nia, a ngaihtuah tawh ngawt ang che, ka ti leh a. Kan thil chah rawn thleng chu ka ei zui mawlh mawlh. Ani erawh min en reng thung. I van mak tak, tih bak a sawi lo. Kei chu ka ei duh lo, haw vat zawk mai ang, a rawn tih leh chuan. Taxi la mai rawh, ka lo ti ve hmak thung. Lungawi loh hmel fe a min en vang vang hnuah a tho ta thar a. Sual lutuk, zawi sep a tiin ka la tum ta mai. Ka nui chhuak huk a, a rawn hawi let chiang ngang mai. I uang em? A rawn ti a, ka hmelah a hriat viau a nih ka ring. Ka bu nghat a, a thutna a rawn let in, Sawi chiang teh, a ti leh sek. Engvangin nge maw a u pawh chu a hlauh viau le? Kan ro cham a ti mai mai. Ka ngaihtuahna avang chuan ka nui suk. Ka hrilh vek tawh thu leh ngaihtuah ngaih loh thu chu ka sawi zui nghal a. A nih chuan ei vat vat ang, a ti a. Thaw huaiin a nui leh sei mai. Chutia kan nuih dun var var lai chuan, Remruat! Kan lam pana chuan awmi te thian ho lo inzui lut ka hmu zawm nghal zat mai. Hetah eng ngei tih? a rawn ti a. Rawn kal hnaiin Amanda hmel chu a hmu chiang nghal a. Chuan nang pawh maw? a ti ram ta hmarh. Chhang lovin ka thil ei lai chu ka ei chhunzawm mawlh mawlh. Zonunsangi erawh a ṭi dak mai. Ei rawh le. Amah en pah chuan ka ti dam dap. Ka chet dan avangin chhuan awmi chu a lawm lo a ni ngei ang. Ok, kan rawn ei ve thei, a rawn ti a. A thusawi tul lo zet avang chuan ka ner sak. Zothansangi erawh a ngawi ngul a. Kei leh chhuan awmi chu min en tawn zak zak bawk. Aw, ka hria alawm, min hrilh lawk vek kha. Chhuan awmi thusawi chu ka hrethiam der lo. E, chuan maw hun nuam takin hmang ngei ang a? Kan bula a rawn thut thlak rual chuan Zothansangi chu a melh ral a. He nu hian eng lem tak rawn chan tum ang maw? James, kei chu Remruata rual hian ka haw dawn, a ti zui lang lang. Thip ram chungin ka lo en thung. Midang awm ve te chu ngaih pawimawh loh hmel zetin min en ran thung a. He nu hi chu ka hne tih piah lam a ni. Hmeichhe pakhat bak ka phur dawn lo, ka ti chhum hmuk chu. Kei ka chuang anga chuan tu ngei hming kha ka hma thu hmeichhia chu a melh leh daih tawh. Keimah min be rawh, ka lo ti thung. Chhuan awmi hi chawp leh chila dawt sawi thiam tak a ni tih ka hria a, a fing em em bawk. Amanda! Zothansangin a rawn chhang chu tul lo ti fe hian ka lo melh run. Nichin mai pawh khan a hming te chu a hre daih tawh. Hetiang a rawn chet hi ka ngai thei der lo. Inrawlh vak ka tum lo. Hmeichhe tawngna ah phei chuan. Mahse Amanda hi ka hruai chhuah a ni tlat. Keiman ka thlah leh thlap bawk ang. Aw Amanda, James a rual hian haw mai ta che. Ka bialpa hi ka ngai ve tawh a. Tifuh in tih hmel zet chuan a ti vei ham ham. A biak nu erawh a mitmeng hmangin keimah min rawn a, muang changin ka lu ka lo thing thung. Keiman ka hruai haw dawn. James, kan awmna atang hian hruai hrang vat teh. Ka ti khur khur. A, a ngai kher hleinem, ka lawm lutuk tho a nia. Ih, taxi ka la mai ang, lak ka lo tum hrim hrim a. Zothansangi chuan a rawn ti a. A dawt sawi chian lutuk avang chuan ka lo melh leh hrawk. A bag rawn ban rawk rawkin chelh hman miah lo hian a tlan chhuak a. Midang ho pawh chuan an en duh viau. Ka thutna atangin ka ding hluai a. Remruat, i kal thei lo ania aw? A rawn tih pawh chuan Chhuanawmi tawng chu ka ngaihsak lem lo. He hmeichhia hi a rui leh tawh ni ngei ang. Zahna chang pawh hre lo ang hi chu ka ti thei der lo lehnghal. I inrawlh lohna turah i inrawlh a nih vaih chuan a mitah tak en chung chuan ka ti a. Min hlauh loh hmel taka min en chung chuan. Eng nge, engtin nge min tih chuan ang? Maw? Kan deal kha theihnghilh hlek suh. Ka thusawi lai pawt chat chuan a rawn ti lang lang. I nasa hle mai, ka ti a. Midangin min rawn en thup avang chuan ka chhang tam lo. Lalremruat, kha nu kha engvanga kawp sek ngei ni a? A mittui lem lutuk te chu a la rawn ti tla deuh deuh a. Chu thil chu i hrechiang ber ang. Tih bak a chhang loin kawngkhar lam chu ka pan phei hmawk hmawk. A tawk tawh, rawn let vat teh. Pawn thleng chu min la rawn zui chhuak ang deuh deuh a. Vanlal chhuanawm, tun chauh ka sawi tawh ang, min rawn um zui tawh suh. Ka ti khauh ta fuk. Ka thinrim hi chu a hlau tih ka hria. A ruih lai erawhin ka thinrim hun thleng a nghak emaw tih turin min zar hneh mah mah thin. Mahse, i bialnu ka nih hi. Zawite a rawn tih chuan ka nui hak. Eng thu phiangsen nge maw sawi? Kan inlaichinnaah hian inngaihzawnna a tel loh zia chu nang bak a hre chiangtu an awm lo, ka ti a. A thiante an rawn chhuak sap sap. James, hruai haw rang turin ka ti che. Ka sawi zawh rual deuh thawiin a che nghal mai. Hmeichhe zurui nena inhnialna hun ka nei tawh lo. Zothansangi lah khawi lam pan tak ang maw? Tun angah helaiah taxi a hmu dawn lo ropui lutuk ringawt. Ka motor kawngkhar chu khar ri dawpin ka ti nung nghal a. A steering herh kual leh papin ka hnunga mite chu vawi khat pawh melh tawh lovin ka tlan chhuak nghal. Engvanga thinrim hlur nge maw ka nih le? Amanda, Zothansangi POV. Taxi lak mai tur vang lutuk chu ka ta chhuak hlur tawh. Ka u phone mai ka tum a, signal a awm bawk si lo. Khatiang khan kan boruak a awm ang tih rin ngaihna ka hre lo. Chhuan awmi tawngkam mawi lo tak tak te kha ka ngaithla peih tawh thlawt lo a ni ber. Kawngpui chu a reh duk mai bawk si. Zan a rei tawh viau nge hmuh tur chu vang tak an ni. Chu lovah kan awmna hi khawdai deuh a la ni a, chuvang te pawh chu ni maithei. Lalremruata'n min rawn um zui mai ka rinna leh rin lohna a inchen reng. A bialnu bulah hun a hmang ve duh te pawh ni thei a, engvanga kei min rawn um zui daih chu ring nge maw ka nih le? At thlak hian a. Ka thin chu a rim hlur ringawt. Street light pakhat hnuaiah chuan ka thu ta reng a, a chhak lam chu a thim vek avangin ka kal ngam chiah lo. Ka phone ka hmet eng a, signal tum khat lek a lo awm tawk. Ka nui var var a, mahse ka phone chu dah thla leh riai riaiin engtin nge ka u bulah ka sawi ang ka ti niah niah. Kawngpuiah chuan tleirawl thenkhat hmuh tur an awm leh zeuh zeuh thin a, min rawn pawh an tum chuang lo a, lehlam kawng tak chuan mihring hmuh tur an awm chu a thlamuan thlak viau ang lawi a. Ka kut tin seh neuh neuh chunga ka thut tum bar lai chuan ka ngaihtuahna chuan Lalmuani a rawn lut thut. Thian ka nei ve lawm le tiin ka phone chu ka phawrh nghal thuai a. Dar sawm a ri dawn tawh a, a lo kal pe angem aw? Phone in ring chu ka ngaithla kar a, engmah tham ka ei hma chhuan awmi ten lo kal avang khan ei mang lovin ka chhuak a, ka pum a ri rak rak. Ka pum chu dawmin ka nui suk suk a, Lalmuani lah chu phone a la har hrep leh nghal. Hello, a aw atang chuan a muhil tawh ang zawk mah. Lalmuan. Aw, enge i lo haw tawh mi? Ham bai baiin a rawn ti let a. Aih. Engah, tunah dar sawm a ri tawh nia. Riah nghal i tum a mi? A rawn ti hlak hlak. A thusawi lai pawh chhang lovin, I mu tawh mi? Ka ti sep. Mut ka lo tum chiah. A tih chuan ka inthlahrung deuh. Ih, englo min lo hruai teh a. Thaw vakin kawngpui chu ka melh a, ka lam pana motor rawn tlan a awm tih ka hre chiah. A headlight in min rawn chhun avang chuan eng motor nge a nih pawh ka hre thei lo. Khawngaih awm a, Remruata bulah i awm lo ami? A rawn tih te chuan ka thin a rim thar ta tlat. Nakinah ka hrilh ang che, min rawn hruai dawn em? Tiin ka awmna ka hrilh zui mawlh mawlh. A chek tlak tlak hnuah chuan Petrol kan en lawk ange a la ti hram. Phone chu ngaithla ranin ka hmui ka seh leh ner ner a. Ka thutna zawna motor rawn thi duk avang chuan ka hawi kual hra. Tu dang ni lovin Lalremruata motor a ni. Kawngkhar a inkhar rik dawp danah chuan a rawn chhuk a ni tih ka hria. Ka phone chu ngaithla ranin hnuai lam chu ka bih ngur reng a. Ka hawi chhuak ngam lo a ni zawk mah. Haw ang le. A aw thum zet ka hriat chuan ka phu deuh zawk. Ka la hawi chho chuang lo. Ka bulah chuan rawn thu in min en run tih ka hria. Lalmuani pawh chu a va rei em em ve mawle. Chutah a dawt sawiin, Aw ka lo nghak ang che, rei lo la. Ka ti ta ngawt. Tunlai hi dawt sawi ka hrat ta riau mai. Tu ngei biak a? A rawn tih leh takah chuan phone chu ka hmet tawp ta vat a. Ka thiannu tih pahin ka tho ta tharh. Min rawn hruai dawn a, ka tih zawm leh zat a. A nui ri suk tih ka hria. Rawn tho ve in. Hrilh la rawn kal a ngai lo. Ka phone hum chu a melh zauh a. I thu lo, ka ti chiam ringawt. Ngawi rengin kan ding dun ta reng a, ka phone rawn ri thut chu ka la nghal vat. Nichin khan ti ngei lo dah daih a, petrol chu a awm a, mahse haw lam hi a daih angem aw? A rawn ti niah niah. Lo kal phawt la, ka lo ti thung. Vawi leh khatah ka phone chu a rawn la thut a, ban ka tum lahin a dah sang zel bawk si. Hello, Lehlam a mi chu a bia tih ka hria. Inkuangkuah chungin thinrim ru teuh chuan ka lo ding tau hmak thung. Min rawn en leh zeuhin a nui leh suk thin a. Keiman ka rawn thlah haw dawn, lo ka la ngai lo. Lehlama a lo chhanna pawh chu ngaichang lek loin a dah zui hmak. Kal tawh ang le. Ka phone chu ka hmaah tak lek pah chuan a ti sup. A hmelah chuan min nuih zat ang tlat a hriatna ka nei leh nghal. Enga tinge min rawn zui a, i bialnu kha ka ngam lo tih i hre lo ami? Ka phone chu phih lawkin ka bag ah chuan ka thun nghal hmak bawk. Tu ka bialnu maw? Thinrim hmel a pu ve mang bawk si lo a, chutia a hre lo der hmak vel chu ka haw lutuk ringawt. Ka bialpa hi ka awmpui ve duh tawh a tih vel chhuan awmi sawi dan ang chiah chuan ka sawi chhawng a. Ka hmel ka siam chhe vak ringawt. Ka chet dan chu nui suk sukin min lo en reng a, ka tawp hmak. I rualin ka haw dawn lo, ka ti ta tawp. Chhuan awmi kha ka bialnu ni lo. Thu tak zawka a rawn tih chuan awi loh hmel fahran hian ka lo melh ralh ralh a. Ka bialnu ni lo, i duh chuan ka thusawi i ring thei a, i ring lo a nih pawn ka bialnu nih phah dawn lo. A ti dam leh thlup. Ka ring lo mai ang che aw. Ngeiawm deuh chuan ka ti let kha kha. Awle, anih chuan haw ang hmiang. Te chu a la rawn ti ta deuh deuh a. Che lovin rum tak chuan ka melh chiam ringawt. Thawk leh khatah ka kang ta nawlh a. A darah chuan ka chum vak vak ringawt. Min zo leh lutuk te chuan ka thin a ti rim hlur. Ka chumna chu na ti hmel pawh pu lo. Min kalpui hlawk hlawk a, min pu lawp mai chu ka ngei ru viau mai. A motor ah chuan min theh thla deuh dawp a, seat belt min hren that tir nghal mawlh mawlh bawk. Kal hualin a rawn thu lut ve a, motor kawngkhar hawn ka tum chu a lo lock vek tawh. Glass i down rawh! Ka tih chuan tha deuhin a down ve mai. Kan tlan chhuak a, music a play ri leh a. Kawng tluanin ka tawng tawh lo a, min be lo a, ka be bik hek lo. Kan inkawt kan thlen chuan a lawkna pawh lo hawng tawh aniang, ka hawng vat a, ka theih pa tawpin kawngkhar chu ka khar ri chawrh. A nui ri suk ri ka hre zawm zat bawk. Bawia hi ka duat ania, ka pensawn hma a rawn tih chuan ka lei ka chhuah khum vak a. I duat maw? Tia ka zawh let chuan a mit ko a rawn san uk. Hawng tha leh ngatin a na thei ang ber chuan ka khar ri leh bur. A thinrim viau ka rin kha a nui ta huah huah mai. Hetianga a nuih nasat hi ka la hre ngai lo. Chet mai nachang pawh hre lovin ka en ta reng a. Lut turin min sawm dawn em? A rawn ti dam leh dap. Aih, tih leh kalsawn ka rual nghal a. Hawi pawh hawi let tawh lovin inchhungah chuan ka luhsan a. Ka u a room atangin a rawn chhuak chiah. Khawnge? A tih chuan chhan ngaihna min ti hre lo letling hial a ni. Remruata nen inchhuak a ni lawm ni? Tinge a rawn lut kawi lo mi? Ka chhan mai lo avang chuan a ti leh a, bu nghatin a chau a, ka ti sep a, min biak leh hlauin ka room lam ka pan san nghal daih. Ka intleuh zuai zuai hnuah ka mu a, ka taksa chu a na ve deuh thum mai. Khuma mu chungin vawiin thil thleng chu ka ngaihtuah let rauh rauh a, ka chet dan zawng zawng te kha a tha lo takzet, khatiang khan ka awm tawh tur a ni lo. Lalremruata hmaah ka la inphelh ruak zui. Ani lah engmah hre zui tawh lo ang hmiahin a la awm zui a. Chhuanawmi nen khan an inngaizawng lo tak tak ang em le? A sawi danah kha chuan dawt sawi hmel a bu bawk si lo. A, ka buaina tur pawh a nih loh chu a. Mahse engtin mah ka awm zui tawh tur a ni lo thung. Tho tharin choka lamah chuan ka phei ṭhem ṭhem a. Ka u room pawh a lo inkhar hmak tawh. A mu ve leh nghal mai aniang. Fridge chu hawngin eitur ka dap a. Tui ka in khawlh khawlh bawk. Cup noodle chu la in tui ka chhuang nghal zat a, ka siam peih vek hnuah ka room ah ka luhpui leh ṭhem ṭhem. Ka ril a ṭam dan chu ropui tak a ni. Engvangin nge maw khang chhuan awmi te vang mai mai khan ka pum hi ka lo tawrh tir le? Ka ei mawlh mawlh a, ka phone chu hmet engin WhatsApp ah chuan ka lut ve nghal zat. Lalmuani message a lo tam ngang mai. Vawikhat mah huana kan awm lai khan ka be bawk si lo a, chanchin rawn ngaihvenin a lo dil chhut nasa ngang mai. Naktukah a lo leng la, ka hrilh vek ang che, class ka kal dawn lo tih te mai chu ka va thawn a. Nui tha lem pathum chu ka thawn tel leh hram. A sin nghal a, ka mu dawn kha ti sia, he nu hi. Awle awle, nangmahni vangin ka mut a chhuak lo vek, rawn hruai ngai leh lo kha rawn ti sia. Tih a rawn thawn ta chiah reng a. Ka thil ei lai chu chawl map lovin ka ei zui mawlh mawlh a. Rei lo te kan inbiak leh hnuah message dang pawh enkual tawh lovin ka mu tha te te a. Ka chau ve deuh nge ka muthilh lai ka hre hlek lo leh nghal. Zingah pawh tuk dang aiin ka tho har a. Eirawng ka bawl zawh vek hnuah ka u exer la pawh rawn haw in chaw ei ka siam zui mawlh mawlh. Ka muang chan em vang nge a sana bun lai leh keimah chu min en tawn sek a. Class i kal dawn lo em ni? A rawn ti ta chiah. Ka chau ve deuh a, tih bakin ka chhang lem lo. Ka attendance a la that thawkhat rih tho a. Nimin lama kan kalna te chu enge an tih vel min zawt a, a pangngai thuin ka chhang ve mai. Nimin kha chu ka hrethiam a nih kha. Tun bak kha chu zan chhuah ka phal lo a nia, pawimawh loah chuan. A ti leh ringawt. Muani te in pawh ni se, a tih leh lek phei chuan ka chhuak peih bawk lo tih khum chiam ania ka duh ni. Nimin khan midang chu ni se ka u khan chhuah phal dawn lo chiang lutuk. A thianpa nih vang chauh a phal ve mai chauh a ni. Lalmuani a rawn lang ta nge nge e, ka u erawh khawnge chhuah pawh ka hre lo. A phul hlut reng a, Awi sawi tan nghal mai teh! A ti sek sek leh nghal. Nimina thil thleng zawng zawng chu chip chiar deuhin ka hrilh fai ta vek a. Sawi tur hre lovin mit a khap fuk fuk ringawt. Khatiang khan min en vak suh! Ka tih chuan a rawn nui chhuak chiam. Manda, enteh Remruata hian a duh che in ka hria. A rawn ti chhuak phawng. A banah chuan ka chum tawp. Anna! Uar fahrana tih leh takah chuan. Engvangin nge min duh ngawt anga mawl reuh lutuk tih bak sawi tur ka hre hlawl tawh lo. A ni lawm, chu ni mina a chet dan te kha ngaihtuah ve la, duh lo che ni se khatiang khan a che awm lo emai. A hmel a thu tak run a, ka nui a za tlat pek. Ih maw, a ni te chu chhuan awm i bialpa lawm, khatianga a chet chhan kha chu tiin ka chawl dat a. Nang pawn i hriat chaih loh kha. Amah pawn chhuan awm i a bialnu a nih loh thu a sawi vek chu. Chu lovah a bialnu ni se chu an huanah khan engvangin nge hruai ang che? Chhuan awm i a hruai daih ang. A lo ti leh zung zung. Na, kei pawh a bialnu ka ni bik chuang hleinem. Ka bula lukham chuan ka vawm pawp. Ka khumah chuan a vang zawngin a mu a, kei erawh khum lu lam nghengin ka thu thung. Eng eng emaw ngaihbel tur thil a zawng reng a, eitur siam tura ka tih chuan a kal chhuak ve thei ta hram. Sitting room ah chuan ka thut deuh ren rawn hnuah pui a ngeih leh ngeih lo te ka zawt a. Vawiin chu ka thil siam ka barh lui dawn che, room ah lo va awm rawh. A tih tlat avangin pui lo chuan room ah chuan ka luhsan ta ve mai a. Earphone vawiin khumah chuan ka mu a, maimit chhing vang vangin ka ngaithla. A rei tak em avang chuan thli thlai tumin ka earphone vuah lai chu ka la thla a. Thil ri deuh pawp ka hre zui nghal. Ani hi a lo che sual a ni lo maw tiin ka nui tet tet mai. Kan pahniha kan awm dun chuan keimah hlirin eitur ka siam thin. Phei them themin ka va bih dek dek a, ka u ka hmu tel ta tlat. Engtik laiin nge maw lo haw le? Lalmuani chu a kut a vur dep chungin a lo ding a, ka u in eitur a lo siam mawlh mawlh thung. Ka u eitur siam lai hi ka hmu zen zen lo asin. Lalmuanin mit tla lek loin ka u chu a lo en reng a, ka awm ve tih pawh a tu amah chuan an hre lo. Ka khuh kharh kharh takah chuan an rawn hawi dun chiang ngang mai. I siam rei lutuk a, Lalmuani chu ka en reng a, mit ka siai khum zeuh. Ah, ka kut dang awk deuh taka rawn tih chuan, Mate, kha nangman siam ta che, tinge kut a ti na a, nangman i siam lo a? Sehchilh nawkin ka uin a rawn ti ve vat a. Ka melh tawn ralh ralh a, Lalmuani pawh a hmai a sen tan tan mai. Eng thil tak chu thleng ang maw? Ka nui ruh ruh a, kut ka kuangkuah vei than nen kei ai an sang ve ve bawk si a, ka chet dan chu a ngeiawm viau hian a nia ka rin. I siam sak a mi? Ka u thil lo siam mawlh mawlh chu ka thlek zauh a, Nangman siam zawm rawh tih leh a room lamah chuan a pen zui nghal hlawk hlawk. A luh fel hnuah chuan ka nui chhuak chiam a, Lalmuanin min lo melh no lo fahran mai. I lo chhuak timing lo lutuk a zak ve nih kha. A tih leh lek phei chuan ka mittui a tling pam thei. Ka nuih chiam lai chuan, Siam rawh! Rawn ti leh vatin min kalsan daih a. Ka lu thing nar narin ka siam zui ve mai bawk a. Ka nui var var reng a, ka zai ri leh rat rat tawh. Lalmuani leh ka u lo lai che vel lutuk kha ka ngaihtuah zawng ringawt pawn ka nui a za telh telh leh nghal. Mawl dun lutuk, ka ti chhuak sap. Kan eitur siam chu ka u chuan a duh ve leh duh ve lo te ka va zawt a. A inhnawh puar tawh thu te sawi chuan ka room ah chawi lutin kan ei dun mawlh mawlh a. Ka fiam zeuh zeuh reng a, ani erawh tum deuh lai titih deuh si hian min chhang ve zel a. Kan ei zawh hnuah kan intifel leh vek a, tlai lam a nih tawh avangin haw a rawt ta sek a. Kan inkawt thleng ka thlah hnuah ka lut zui ve nghal mai. Thla a liam a, hun chu a kal chak riau a hriatna ka nei. Khami ni bak kha chu Lalremruata nen kan inhmu leh mang tawh lo a. Ka class bang emaw, bazar atanga ka haw hi hmuh leh zeuh hi ka nei thin. Inbe loin kan inkal pel mai zel. Chu loah a tam zawk hi chu a motor ah emaw, bike a a chuan lai a ni thin a. Keini Lalmuani nen kan lo inphur ve thin bawk nen, kan inbe lo chu a awm viau mai. A chang hi chuan min peh hel a tum ve ang tlat te hian ka hre thin a. Mahse ka college bang min lo nghak emaw tih turin kan college bulah a lo awm leh nulh nulh thin ang lawi a. Nge kan college ah hian bialnu lo neih leh hman tawh zawk. Chhuanawmi nen khan an inzui lai ka hmu mang tawh ngai miah lo thung a. A reh ve tak zet. Lalmuani erawh nidang ai mahin kan inah a rawn chuang kai tam a. Min tirh bo daih te hi a la hrat em em leh nghal a. Ka u pawh dawra a kal tih loh chu inah a inkhung ve chawt zel. Aw pa! Mamte, in dam em? Ka pa nen kan inbiak khat zia ka hre chiah. Aw dam e, nang eng ei an a? Ka tih zawm zat. A that thu leh ka zirna lam te min zawt ta duah a. I remchan deuh lai lo zawng la, helamah rawn haw zawk la ka va duh ve mawle. A rawn tih leh takah chuan ka phur nasa mai. Awle, mahse thil thleng a awm em? Ngaihtuah hmel fe hian ka zawt zui khauh a. In unauin lo ni thei ula. Chuai raia a rawn tih leh takah chuan ka hrethiam. Min ngai em ni? Ka ti phawng. Nui huah huahin min ngaihtuah thu te chu a rawn sawi ve luam a. Ka u pawh ka sawipui tur thu te hrilhin kan ti tawp ve ta hram a. Eirawng ka bawl zo tawh bawk a tiin ka inbual zawh chuan sofa ah muin ka u lo haw hun ka nghak a. Sana ka bih leh zeuh zeuh thin. Pawn lama hmeichhe nui har har ri ka hriat takah chuan ka thu ngil nghal zawt a. Kawngka inhawng ri in a zawm ve nghal zat bawk. Ka u a lo haw ve chiah nih hmel. Ka lo nuih var var a. Mahse a hnungah Lalmuanin a lo zui lut ve teh mial a. Pawn a nui har har kha amah niin ka hre reng a ni. Umm. Lalmuani melh zeuh pah chuan ka ti a, a lo ner nang mai. Ka u erawh in room ah min luhsan nghal daih a, he mite pahnih hi an awmzia ka hre ta hauh lo. Zep in nei. Lalmuani bula kal phei pah chuan chik deuh hian ka en leh reng a. Kal teh a, lai deuh tut hian a la rawn ti zui. Sofa ah chuan thu thla dawp in ka zui ve zel a. I sawi loh chuan ka mit ko ka san uk uk. I u hi lawm a la chiang lo lutuk a, hahthlak tih hmel fe hian a thaw ve hawk. A bei a bei a ngai, awlsam zetin ka lo tihsan ve thung. Thil dang dang kan sawi a, chaw ka lo ei dawn a tih leh tlat avangin a awm tlang nghal a. Hei hi chu a dan pangngai ve reng a nia. Chaw eia ka sawmin a hnial ve khang lang a, hun lo deuhah a tum leh chung chung zel. Chaw ei kan siam a, a ni erawh ka u ko turin a tho ta tharh. Eng pawh ni se ni dang ai chuan a zia ta deuh. Ni dangah lem biak pawh a be tha ngam lo kha nia. Eng emaw tak chu a thleng tawh tih ka chiang ngam sak. Awlsam zetin an rawn inzui chhuak a, dawhkan kan kil bial laih lai chuan ka pa in zin tura min tih chungchang vel kha Lalmuani awm lai hian sawi law law ila tha ka ti avangin sawi ka tum ta a. Ngaihtuahna nei lo hmel zeta ka u chaw ei lai chu melh zeuhin, Aw, ka ti sep. Sawi la, ka bai siam hawp pah chuan min melh zeuh a. Ih, englo tlaiah khan ka pain min rawn bia a. Chuan, a chaw ei lai chu a tawp chuang lo. Min ngai ve tawh a, chuan tun kar tawp hian i buai loh chuan ka sawi lai chu lo pawt chat in zin in tum maw? Lalmuanin a lo ti hmanhmawh. Aw, chutiang deuh chu ka ti a, ka nui deuh suk. Ka u erawh in min chhang tawh lo, a ngawi ngul a, eng nge maw ngaihtuah le? Hre chhuak zuk ang mai hian, E, Muani lo kal ve la. Ka ti ta hluai a, nui har har pah hian, I u ka hlau, a ti zeuh. Ka u chu a lo khuh kharh a, a thleng chawiin a tho zui vut leh nghal. Hui, kawng a va ping hmel ve. Lalmuani chu ka sawipui ngial a, ani hi a kal ve dawn chuan ka u pawh a hmin thei hrim hrim ang. Ka nu rawn dil la, a ti ve ta hram a, kuah nawk nawk a nia ka duh hial ni. Chaw ina kan seng fel a, sitting room ah kan thu ta thap a. Kan phone theuh khawih in kan inbe lem lo a, kei erawh ka hawi chhuak leh zeuh thin. U, thei la. Umm. A ngen tak tein ka ngen a, Lalmuani a lo nui hak. Kan buai dawn em ka hre lo a, kan la ngaihtuah tha dawn nia. A tih chuan ka awih lo lutuk leh lawm lutuk chu ka kuah cheng cheng ringawt. Kan unau che vel chu Lalmuanin mit tla lek lo hian min lo en a. In hlim hmel lutuk tih melh hian min melhin ka hria. Ka kal ve duh, rawn ti chhuak phawngin ka u chu a delh hian kan delh bet a ni mai. Kalsawn vat rawh u, ka rilru ka thlak leh hma hian. Thei leh thei lo a ka u in a rawn tih chuan kan chhuk chiang lutuk. Thaw ham ham in a thu tha a, kan delh bet hneh em atin a ni. A ngaihnawm chho zel dawn a, an buai tan tawh dawn a, next ah chuan min lo chan sak leh theuh ula, tin min lo ngaihthlak sak a, comment te, like te, share te min lo tih sak tu zawng zawng chungah khan ka lawm a, min lo tih sak chhunzawm zel turin ka rawn ngen leh cheu a ni e.